voi na VC Inthlan lama chuan thlan ania aizawl lama local council ania hei Chawlhhmun lam hi an chiar mek a hei CM Veng te CM in voin khan voter an thlak boka CM chung kuatin vote an thlaka chung te pawh chu news a kan hmu awm e tichuan hei vote an chiar mek a tunah hian hmeichhe lam reserve seat hi third round an chiar zo tawh a chungah chuan ZPM candidate pahnih in hman hruai a MNF candidate in an zuia chutiang chuan ANC khan hiam ber ri a an hming chu soilo mai langin hei hei an vote chiar na vel hi kan la kual mai teng te hianin me puin hei result he kan nga ka hoi lir thei te ding ve khup mai a hei dor tek ten honga result an nga mai ka ni tu na hian an tha result chi nge mu ni tak so ma la ri lewin ka se me pui che ve an la kual mai nge hi basketball court ania me pui eng pup mai hei nai deu wa kan la ri lawang tu na chuan ne vote ngai tha vote chiar ngai tha te kan ni e fourth round an la puang lo ti ro reserve seat kha an la ti me kha ti ro mai che bi kha oh sai ZPM kha ni mai ti ro san pi chuan vori le pi sang te ha an tling to ngai chu ni chu chuan hei ti vel hian kan ngai tha Chawlhhmun lam hei kan phusa vak lo a chhung hi kan la vak lawang nakina election an zo huna vote chiar ten zo huna a hruai ho tur ho taxi well point ready khop mai achunga sonin an ngai thla tiang hian sikula hian an chiar ngal mai a tiang hian hei hela hian tin tiang hian an ngai thla mek a hei result ti vel taka chu aron update zela hei ta tanga han puan ti vel ha han nei lem lawa mi pui che vel hi hen tlim ko mai tu na ri chen nakin dewa result ngai dom te om tu la an bei sei ni mi palam i pa ngai te an puang nga chu tiang chuan kan ngai chang do na ni result vel kan ngai chang mek chu tiang vel chu kan ni e gar som panhi le chan ve bor ve ania tuna hian Chawlhhmun local council an chiar mek a hianin reserve wa kha chuan hmeichhia kha chuan ZPM kha an tling ta a seat ni khan na ta a ti chuan tuna hianin general an chiar a hian second round an chiar zo to a third round hi an
an la chir mek em chir ro che patiro final round an la chir lo tiro chir ro che mo ta hianin chumi din huna chuanin chumi chir mek din huna chuan ZPM le INC an chung nung dewa tiro eng po ni se result lam chu thu san ni se la ngak hi an om deuh thap mai ani hei hela hian puram moi pon dor ala honga so a hlok to ngo tang a an bial map renga a chang chuan a thing pui lum na te an zam vel mo a coffee ko te an zam vel tani chu tin chen ji pe poka o chang vel eng po ni se hei result an nga ka hi CM Veng ti mai la Chawlhhmun ani zanda song pahnih le chan ve bor vel ania am chia zo trep to ta chuan ZPM le INC lam kha an chung nung dewa MNF lam kha an sang vak lo ni in alang ani tun din hmuna hian a result chu eng po ni se hei a ngak tu te kan zoom lok anga result ngak mek te so da get chunga son an thu thup em an thu thup boka chu tiang vel chu ani Good evening, Mutswata INC, vote the Thompson Guapani. Pula Villana, INC, vote Sankhat Patoni. Pula Ratika, INC, vote Zanga Sumrat Pakat. Pusabaku Ramfana, INC, vote Zani Sumga Panga. Puke Zaluna, INC, vote Zasari Sumli Pani. Puading Tanga, MNF, vote Zanga Sumrat Pakwa. Pulau Himpuya, MNF, vote Zali Sumli Pali. PH Lalman Soma, MNF, vote Zatum Sumsari. PH Lalman Sema, MNF, vote Zanga Sumruk Pakat. PH Patsonga, MNF, vote Zanga Sumli Pali. PVL Chandama, ZPM, vote Zaruk Sumtum Panga. Pulak Swan Oma, ZPM, vote Zakwa Sumkwa. Pulak Rotranga, ZPM, vote Sankhat Zasumga Pasari. Kangal HD Lokal Kima, ZPM, vote Zakwa Sumhi Pahi. Puthang Noya, ZPM, vote Zaruk Sumruk Pariat. Reserve candidate Tekakan Hantuang Sunzong Lenga, Pilal Soy Kimi, INC, vote Zatum Sumga Pasari. Pivala Tsami, INC, vote Zahi Sumruk. Pilal Dak Tharirate, MNF, vote Zali Som Patum. Pilal Engzami, MNF, vote Zariat Som Patum. Pilal Swan Vori, ZPM, vote Sankhat Zasum Li Pakwa. Pivala Sami, ZPM, vote Sankhat Sumruk Patum. Tichuanin Chhehvel Local Council Inthlan final result chu hetiang hi ani an vote hu tamdan indutin pakhatna pule rotranga ZPM pathina pule chwan voi ZPM pathumna pivalal sangi ZPM talina pule riyana INC Pangana Pulak Swan Oma ZPM Tarugna Tambal HD Local Kima ZPM Pasarina Puke Zahuna INC Vote in
invalid vote le rejected vote ho hi kan la chut fel me ka kha kan pe le huna kan tuang do na chuanin candidate zung te security deposit kha refund a thei do na khami tu khanin min lo ha kula chuanin he candidate kan than thin te po hi certificate kan hlan ngal do na ni